hi LPS Pro Fight sang ni som ni le pathuma khan semi final bantam oita loin langkai nge to ni chung te wang chuanin hetiang event lian a hianin anan chhop chuak khania tunan hian Vanduai lau ani nek che thavia vai khal puipa hirinai na khong khop mai ti chu hria ta mang chu Inhnek hi ama chon tam ve to tiang hi a thlen hi bai se om lem lawani mara chu Vanduai do ni chon haute a poina Vanduai theya eng hian ain khelai mi puilama tangan la ka kha kan da tel ve sim ani hi atop a tak ri chuanin ain ne ka tlema an buai pha na tur deuh ka chu alang lo deuh hlek a hemi la tu te hian an lo ngai sak lo deuh hlek a hela an mani ne kan lo enan phone ke na kha dong in an lo lek chia lo te pon ni thaya chuan pon se Mizorama tiang hi ala thleng ngai pok hlo tin kho vela po hianin a om mang lo ani o khilaya khian nia kila khianin engemaw deuh hlek tlem chun pai lein hlek ani chu lang lo deuh hleka hian referee khian stopper hian in bang khi khi